The Worst of Evil, Episode 7, Mizo Tonga Recap Ithlir Mekani. Sin Masabera Chuan, Junmo Chuan Atum Angein, Police Nena Chuan, Amat Hu in ay in Pea, Police Officer Huang Mo Chuan, Anma ni Zog Anron in Pechu, Alomin, Atil Chuina Konga Changkai Tak Ani Aringa, Police Station at Chuan, Junmo Riluput Mang Chuan, Huang Mo chu atithin rim zwal hlea Huang Mo chuan restaurant na deal chung changa Junmo chu zo na azota athil ti swa zong zong soi tur le hotel an mi hmu te chu tu tenge an ni soi turin atia Junmo chuan engma ashat lo thu le investor meeting an nei thu ashila Junmo an thu dik lawa soya wang chuan athin rim hlea Junmo che zia le omdana chuan officer Huang Mo chu alom lo hle ani Huang Mo chuan a beise ang chan na hmu lo awang chuan Junmo chu kut thlak mai atuma ma se officer dang pakhat chuan alo danga Huang Mo mi zia hi Junmo an asha chian ema wang le tum nei rana police ne na in pe ani boka wangin Huang Mo chaikol chu atum sa ani awangin ngei om tak takin a chang zela Huang Mo zo na zo apiang chu engma shat nei lo thu in a changa police officer Huang Mo hena chuan vanei thil thuwa police ani arin thule police ni lo ta se anma ni angboka geng pakhat azum ve arin thu ashil nu chuan Huang Mo thinrim in sum zo lo chuan Junmo chu tlo thu in a thinrim she thlak na na mangin a hnek ta shep maya Junmo chu akale anara tangin thi a chuak na sa hlea officer pakhat chuan a khoi hlum mai do na asya ta wangin Huang Mo chu thalin room danga an shwai lut ta ani Junmo chu angai te bokin thudik a soinan an dop thale a ma se ama ang bokin engma shat anei lo thu bokin a chang le a Huang Mo chuan Junmo oma chuan thamin ama ayana sa khoile chu atuma Junmo chuan min khoile don ani chuan min thatlo lo angche ti in ashila Huang Mo chuan ani chuan thikop lo in kan khoyang che tia heka tumlai tak chuan an ho tu te chu an room chunga chuan Mr. Cho chuan aron shwai luta Gangnam Station ha chuan an rin lo deuh main an ho tu te lama tangin tlo tu an nei thuta Junmo te nena an thil chui meka Chief Prosecutor Officer pakhat Mr. Cho chu aron langa ani hi Korea Police lama ho tu te zinga mi ani awangin Gangnam Station aron tlo thut chumak an ti hlea ma se Mr. Cho chuan an rin helo na turin twal tha thu boy chui lai mek an nei na a Gangnam kal angai awanga an station chu ron tlo ani thu ashila Mr. Cho chuan officer dang hena chuan station a thisen chwa khopa insoi sakna thleng a hmu chu poi ati thule report a siam angai thu ashila officer dang te chuan an hnai na tor pha an hlo ema wangin officer dang te chuan an hnai na tor pha an hlo ema wangin officer Huang Mo jok chu shemna an lo pek jok tur thu chu kun mewin an ngen ani Junmo chu police station a tang chuan an chua pona chuan chief so chuan e tu nen alo ngak mek boka chief so chuan tuna chuan engkim isha to tero kan bo sum don na le Chinese haune na anin biak dan te po kha hotel zui tu kha ini wangin engkim ishat karingani ti in asoya Junmo chuan anma ni ang thowa poisa tam tham idu ani chuan izwan lu ve angai to ani ti in ashil boka chief so chuan anzinga ka telve theinan chuan anma ni phalna ka nei phot angai ani ti in asoile a Junmo bok chuan konga omlo ani pon kan zong chop mai tur ani kan zinga pakhat hi kan nek chwa angai ani ti in ashila chu thu Junmo an asoi nu chuan chief so chuan angai thu tak hlea Junmo chuan thiam tak main chief so ril ru hne tum ranin an hena chuan teimatakin kan bostan I thoka poisa tam tham tak I phu ve ani ti in ashil bok ani Gijela ruma chuan anaw te zinga akom ngai bik te honen chuan thilan ei ho meka chutia an ei ho mek lai chuan jungbei churon tong chhuakin Junmo ko pa chuan hepa hi chu awan nei theingot mai Huang Mo an kut athak shepa chumi hnu loka chief prosecutor churin lo dewin ron lang thut boka ichanu pakhat police omwang kha ani theyangem ani khan ashil ani lo mo ti in asoya hi sunga chuan sungho an ron chwa le hi iril ru lo nat pha jok ti na emni ti in alo changa jungbei chuan hotel chunga po khan detective tam tak an omti in shelovem ni ti in a soi chun zom zela hi sunga bok chuan ingei to ana mai mai ni kha
police an ni ti fin fiana po i nei lo kha ti in ashila jungbei chuan an ma ni hne na khan police ni MT in ka zot ngot thei bik hleinem sungho omna pia nga hian detective emo prosecutor pakhat tal hian nom ve zia ti in shevelowem ni ti in asoinon le a jungbei an sungho chu arin hlel ngain alering hlel renga chutia asoi lai chuan gi chule chu lo tongin engthil nge isha thiam lo lai tak chu ti in azota jungbei chuan police kut kan thak ani chuan olsam takin kan chhuak ngai lo ti te chu nangni pona insha savek ani ti in a changa gi chila bok chuan isoi omzia chu sungho hi police in an tranpui iti na ani mo ti in azota jungbei chuan tranpui chu ka ti thei che alawa ma se enge modik lo hi chu omin ka sha ti in a changa gi chila chuan kan hun liam to chu thei ngilin tuna chuan kan no thau idom to zo kang u ti in a shil hlom ani gi chila chuan sungho hne na chuan Chinese ne na anin dor ton na chu aman boy pui chhun zom turin ashila hi sunga te chuan chutia sum do na thuk taka gi chila na in rol tir ngal chu om lo an ti hle a ma se an boss tu thlok na chu an nyal ngam talo ani junmo te team chu in mukhomin an thil chuina an kalzel dan tur an soi hova an thil chui mek chuan ma achon zel nia an shat awangin an phur to hleya junmo ero chuan anupui yu jongi in rol thuk talutuk chu alung oi che alo hleya ma se atop thleng lova ban san thei ani lo awangin an thil chui lai mek chu zo vat adu hleya jungbei chuan junmo chu a chui zui reng awang le a shat chwa mai a hlo awangin a chan te hne na chuan jungbei da bodan lo zonga ma lo la turin a shil ani Yujungi le gi chule chu lo langin an pani chuan kar chunga an chuduna gi chule mi zia danglam deuh chu yujungi chuan shathia min zan in chu iriru a ha mel le mai iriru ha na chu engpo ni se engkim a that le vek ka be sei atia gi chule chuan kan tle rol deuh lai kha chuan hetiang hian zana in mu in kan riru ha na te kan soi dun thin ani kha atia yujungi chuan tranpui theina cheka nei ani chuan min shil don nya ti in a hnema gi chile chuan makti mel takin sengho po kha i tranpui thawem ni ti in a zota yujungi chuan enge I soyom zia ti in a zot leta chutia gi chilen a zot chu angai a thalo hleya ma se a in thup sham sham zok ani junmo chuan heiruni chu bia in ama alawin tiam to angin mun sang sang tlo kwal pui tur chuan a in pe to thu awashila junmo chuan heiruni kaldu na a shwai tur chuan a chwa pui ta ani jungbei chuan junmo chu chui chan zel adu awangin ama thu in arukin a chui zui ve renga yujungi po chu arin hlel tel awangin a chanchin chiang zok shat adu awangin a chui tel ve boka detective chu poisa tam tham tak pe in junmo le yujungi te chanchin chu lo chui turin atibok ani junmo chuan heirini chu akaldu na hmun a pianga a shwai zela an pani chuan hmun pakhata thil ei dun turin an lut duna heirini chuan junmo chu abel chian hnu chuan geng member an lo thule police emo sipaya an jok thu ashila gi chelata na arin omtlat chan le anun na hiala thap ngamte chu makati thu asoi tel boka junmo chuan aputa na rin om taka tho chu ati tur hlenanga ai ngei thu in a chang ani heirini chuan box te pakhata tang chuan met pakhathi aphora nawa chuan tuinen apola tuna amet mu ang quality hi chu anma ni chawin an supply chin thu chu ashil boka asoidan chuan herui hlau hi ramchunga dan kal ani lain twal chung lama shal turin quality thazokin gichila chuan asiam chuak ani atia herini chuan gichila chu arin tlak lau thu asoi boka junmo chuan gichila chu thopui chunzom zel turin angena herini rilru chu thlak tir tumviau ma se atumango chuan osambik lau ani herini chuan junmo hne na chuan an boss gichila chuan China atanga Japan thlenga rui hlau phur chwa ain gichila chuan Korea rama rui hlau chu aru ka zwar ani thule Japanese client hne na quality nyam zo ka petrin ani ti an sha thu chu ashila junmo chuan an pu thil ti diklau awang chuan ngai dam adila heirini ero chuan an sum don ton na chu ti top adu thu ashil thung ani
Junmo chuan an thil chui lai mek chu a top thleng lova alak lo an top san a hlo awangin an boss gi chula chunga chuan rinna an ngat ngam to lo ani po in ama chunga chuan rinna ngat ngam turin angena Junmo chuan tei ho bar atangin rui hlo lei thin anom thule chulai hmuna chuan dealer anom ani ti thu a sha chu a tho puite pani hne na chuan a shila jungbe chu gi chula hne na tanga an lak bo theina turin thangkam turin a shil bok ani jungbe chu bar tlo tura akal lai chuan police pani chuan police station lama thuzo fia tur an nei awangin an shwaya jungbe station a om lai chuan tei ho bar chu police chuan an cheka rui hlo enge mozat le atimek tenen chuan an khom veka chuti lai mek chuan Junmo chuan Chinese ho chuan an sumdon puina chu ti top an du thu le a min theilo thu chu gi chula hne na chuan alo soi meka chuti lai mek chuan hi sunga chu lo lutin Jungbe police in an man thu chu arun shila Jungbe police station a omlaya tei ho bar an check ani ti a chan dang ten an shat chuan Jungbe chuan engemaw tak choi chho anei an ring ngalani police te chuan tei ho bar an check zo hnuwa rui hlo an man tele a dealer te police station a an ron shwai thlen hnu chuan Jungbe chu eng thuma zot fia to chuang lo chuan an chwa zalen ngal bok ani Jungbe yan gi chule te hnen a thlen hnu chuan gi chule chuan ama awanga tei ho bara rui hlawan zwar thin ani ti chu police in an dop hnuwa soi chhuak ani arin awangin Jungbe chuan police ne na engma soi chhwa lo thu shilma se an oi sak to chuang lo ani chutia an boy mek lai chuan college no pang pakhat churon lutin Jungbe hne na chuan police ne na adam doi ti chin thu a soi awanga man an ni awangin a thinrim hle a gi chila chuan Jungbe ti lo midang zong chu ruma tanga chhuak turin ruma tanga chhuak tura shilin Jungbe chu thilom zia azot fia ta ani gi chula chuan Jungbe hne na chuan thudik tak soi turin atia Jungbe chuan Junmo athik ema wangle gi chulan ama ayarin na angat na sajok ti ashat nu atang chuan aril ru a hel to hlea Jungbe chuan police ne na engma asoi lo thule thuzo fia an nei lo thu chu gi chula hne na asoi po chuan gi chula chuan oi tatlat lova Jungbe chuan I hne na hian dot ka soi ngai lo tia asoi zo chia hnu chuan gi chula chuan an poisa zia felna bu chu phor chhuakin Jungbe yan ashat lova poisa ama pwala alo ei ruk na chu ashat chwa to thu ashila Jungbe chuan an sum don na atlak chiat mai a hlo awangin ama thuwa ada thachin thule an sum don na hian atira tanga an pani boy pui ani awangin gi chela ta bik ani lo thu chu asoi chhuak boka chu thu Jungbe yana soi hnu chuan gi chela chu athin rim em awangin Jungbe hne na chuan a poisa da that zong zong nen chuan ramdanga kalsan turle police in an man to lo nan tlan che turin a shil bok ani Jungbe chuan a kalson lo tur thu in a changa an sum don na manga alo hlok ve chu swal na om lo thule gi chula ang boka poisa nga tak ni ve atum thu chu asoi chhuaka Jungbe chuan gi chulan ama kalsan tura ati awang chuan aril ru ana in athin rim emema yujongi le athian pa song ho an lo lan nuwa gi chulane na an kar achat pha thule seng ho an geng azom nu atanga boina an to hnem to thu chu gi chulane na chuan asoya Jungbe chuan gi chulane na chuan sung ho zok chu an geng atanga chhuak zok tur ani thule engtik nia emo chuan ama aya arin zok yujongi le song ho te hian an le phat san tur thu asoi zo nu chuan gi chela room chu a chwa santa ani Junmo chu an boss gi chela room a chuan lutin an sum don na an chunzom le theidan tur chu soipui atuma chuti lai tak chuan heirini chuan Junmo chu ron bia in an pani chawa in mu adu thu chu aron shila gi chela chuan anin dor ton na akal chuan theinan Junmo hne na chuan heirini chu bechelo turin a shil bok ani
Jungbei chu elevatora alu nu chuan chief saw chuan umzuin Jungbei bula chuan alut ve a Jungbei chuan boina engma siam lo tur le thataka kaltir turin chief saw hna chuan ashila chief saw chuan adu thu sam angein Jungbei khoina hun Jungbei khoina hun remchang anei ti asiat awangin tha nge yatuma Jungbei chuan a thei to pin chief saw chu beilet ma se chan chezo ka tangin chief saw chuan chema vitin Jungbei chu elevator a chuan a hnu chhia ta ani gi chulele yujungete chu lolangin an pahni chuan biakin kota chuan anin hmuwa gi chule chuan anu puina in yujungi nu sha rengna hun chu abwat sei saka yujungi chu biakin chunga lut tur chuan atia ani ero pona alo omthung yujungin biakin chunga alu lai chuan pastor chuan yujungi nu chanchin chu alo thiar meka gichulan anu sha rengna hun alo bwa sei sak chu alom ema wangin amit tui atlak pha hiala tongtrai na hun te an manzo hnu chuan an ti ti a hun rei tak hnuwa in hmu khom na hun an nei le thei chu an lom zia te an soi hlom bok ani gichula chuan pon lama yujungi te tongri a sha theina zona chuan alo ngak renga an ti ti alo shat ve atang chuan yujungi chu arin hlel pha ta a gichula chuan detective amelsha thatak chu phone ngalin yujungi no panlai chanchin chu chui turin ashila gichula chuan rahman na siamin yujungi chu detective in a chanchin kimchang arun shil ma chu abula omtir dan angai to a cafe pakhata chuan shwai lutin chulai hmuna chuan omdun aduri thu chu yujungi hna chuan ashila yujungi chuan ngei thatlo na ruk nei ma se ati lan a remlo awangin tho oi tak chuan gichula bula chuan a umta zok ani junmo te chuan detective pakhat hne na tangin phone call andunga detective chuan yujungi chungchang chu ronshilin chuimek ani thule a chanchin chui tu chu gichula hnuaya thok ani ti aron shil hnu chuan junmo chuan yujungi chu gichula na sha chwalo nan manmo takin ma alangala junmo chuan detective jungpila chunang manin gichula mitir angin a insoya jungpila chuan yujungi ni na diktak chu asha chwat to awangin gichula hnen a then lo nan junmo chuan thil soidun pui turin jungpila chu inchung lama a chaupuya detective chu junmo laka tanga tlan chiat atumna lama chuan che swalin inchung sang taka tanga ta thla in athi pha ta hialani khati zong kha the worst of evil episode 7 mizo tonga kan recap thei chu ania ka channel te hi min lo subscribe saka min lo share sakle cheu turin karon som le bok chewani